Kan hmuh lai hi Sialsuk thlan mual a ni a, Sialsuk thlan mual hi hmun hi rem khawp mai a, kawng thlang leh kawng chhak a ni a, amaherawh chu tun hnu tawh tun hnai lawk khan thlan mual hemi kawng chak leh kawng thlang a mi hi khat tawh avangin he lampanga piah lamah sawnin tuna kan hmuh helaia kawng peng te a awm. A chhakah te pawh in chhe te han sakna hemi piah lamah hianin an inphum ta a thlanmual an zauh phei zel a Sialsuk thlanmual hi khaw chhunga awm ania saw kan han hriatthiam dan tur chuan a piah te pawh sawn veng a awm a piah thlang lamah te pawh veng a awm a tin kawngpui a kal a chuvang chuanin thlanmual hmun rem tak mai a ni a helai Sialsuk thlanmual hi a hmun a remin a hmun a tha a kan hmangaih tak tak te kan lung duh kan la thlak hlelh em em ten chatuan khawvar nghak a an muthilh na hmun a ni a kan ngaihlu em em a ni tin helai hmun hi khawthlang lampang han thlir te pawh hi rem khawp mai a ehh tlai han len nan te an hmang nasa thin em em a ni helai hmun hi. Sialsuk khua ah hianin thlanmual hmun a awm tha a ni tih kha he video atang hian a hriat theih awm e. Sialsuk thlanmual a kawng sir atanga kawng thlang lampang a nia hei hi ti hianin thlan a awm kual a Sialsuk thlanmual chu rem deuh a ni kan tih khan nichin khan a chung lam atang kan la tawh a tunah hianin kan han la kual leh zawr zawr ang a tichuan. Kawng chhak lampangah te pawh ti hian Sialsuk thlan mual kha ti hian a awm ta zel a, kan hmuh ang hian a lai takah hian kawng a kal a, tin a sir tawkah hian kawng chhak leh kawng thlangah pawh hian veng chhak lampang kal pheina lungphun veng kal pheina leh damdawiin veng lampang kalna te a awm a, tichuan ti hian hei a lai taka kawng kal chu a ni ta mai ta. Saw lamah saw sikul high sikul leh middle school awmna lam te kha a nia tichuan a thlang lamah hian damdawiin veng te a lo awm a tin a ral leh lamah sawn primary sikul tu a awm bawk a ni.